thon thu ngai nom fashion mai kan ngai thale bo do na ni nya ko hi a thawak lawa ke pon tha ka ti em big lawa in ron sei sel fo thina ma se ko ve leo ania han ti danglam vak ngai dom lawa nem de waka ti la chona dui sa thak don boxia ngai thak danin lo thiam zel mai don ania le kan lo ngai thlatran tong tun tuma kan thon thu ngai thak tur hi nu laughing ti ani man la hian sapel mi pakhat hi a oma nupui le fa pani mi pa le meichia aneya an chung kwa chuan ram hnuaya tu ma kal ngai lo na an chenga chuwang chuan khovela thil thleng reng te chu an thre ve ngai lem lova an pa bera ro chu achangin khopuya kalin a thu hriat thar te chu a chung te a hril vele thin ani Bakachulal fapa hi sapel turin ram hnuaya akala kong abota a chutia kong azon lai chuan zan alo ni tamaya achawin arela tram em ei boka a sheom ati tur zia chu iswang tua thiam meng chu ma se voile khata ral khata eng om chu a hmuta hlau maya eng lampan chuan a kalta a atopa sapel mi te chung ko om na chu awa thleng ta hlol maya an hela chuan ria na tur le engemaw ei tur avadila pa ber chuan tunge ani alo hrenga a hnena chuan highness zanria kan lo kil zo to a ma se itan engemaw idu zong kan hmu thei ani chuan engpo ni mai khopui atangin kan omna hi a hlal tuka kan ni tin mamo angpo kan nei hlei theilova alo tia chuti lai chuan lelfa patan chuan arpa an lo siam saka lelfa chuan mani chawa ei chu adu lova an chung kwa chuan kilve turin atia arpalu chu pa ber apea anung chu nu ber apea ake te chu an fapa pe in a thla te chu an fanu ape boka abak zong chu aman a ei thung ani chu ina chuan khum pahni chau a oma chu po pindan pakhata ani le ngala pakhata an nu le pate an muwa pakhata chuan an fanu le fapate an mu bok thina an nu le pate chuan an khum chu lel fapa mutnan an kiana an ni chu an ran ina an mu ta thunga an fanu chuan lel fapa amu hil ta ti amu vele chuan a unaw pa hnena chuan lel fapa in khatianga kan hnena arsa sem na chan kha ishelo ti ka chiang mai enjoy po kangam atia a unaw pa chuan ishem ni min han hrila engwang nge khatianga sema atia nula chuan arpalu kapa pek na chan kha chu chung ko lu berani wanga nia anung kanu hnena apek na chan chu chung ko in rel bol na zong kanu chunga nga ani wangin ani boka ake idon na chan chu iranga thil engemaw mamo te a omin laturin ikal zung thei boka a thlamin pek chan chu pasal nei tura ka thlo bo na turin atia chuti chung zong chuan lel fapa chu alo mu hil der hi alo nia an thu soi zong te chu alo hreveka nula chuan thil angai tua thiam hle hian a hria a mel a thabok sia a mangai ta hle mai ni atu ka chuan lel fapa chuan sapel mi te in chu chhuasanin in lama chuan a hota a in a thlen vele chuan a chia hlo pakhat chu kowa ipa paisa apea nula hnena ken turin thlabial lem kek le petis somthum baka arpasa zona pathum nei athon ta ni chung zona te chu ram hnuaya chuan thla somthum na nge thla abial nge arpa zana akhwangem ti te chu ania chehlopa chu rin om ve tak ni ma sela eidu tak mai hi ania petis changthum somthum zinga som panga te chu a eya kek po zailep lian ler lor takhi a ei baka arpasa po chu a ei boka nula chuan alo hrethiam ngala lalfa pahnena chuan thu a thon let ngala thla chu abial lova alang ek chawa thla som panga na chau ni in arpa po bu herna lama a om dei thu te baka vahrit chu varung wanga ngai dam turin angen ngal boka lalfa pa chuan alo hrethiam ngala
chia hlo chu a ko tir le ngala a hna chuan misual arpa kha I eya peti som panga nen kekla lep lian leng long I ei boka itana dil saktu nula hna khan lom thu hrilang che ani kha chuan soi sak lo che sela chuan khai hlumi ni nge yang ati ta hrep maya thleng mo zat aral le hnu chuan an pa ber chuan rangkachak sum lian hi achara lelfa chu pek atum ta a ma se afanu chuan hetiang hi thil peka ipe ani chuan nui zat ini mayang lelfa chuan isum chu amoi na thahle mai ma se thingtlang pa khoyange asuko oma alo tiang che atia ma se pa chuan afanu thu soi chu angai thlak sak du lova asum chhar chu lelfa petur chuan akalta a afanui na lo hri lok to ange me chuan an lo dong songa chupa chuan o ka fanu khan mi hri lok fika sin mole lo ngai thlak sak zokila o atia lelfa chuan ifanu fing in ti deuh chuan katan vaiza hrui ounce li mangin ilza a sei puan min ta sak tur aniang a theilo chuan a bale nang hi ka khai hlumang chu ati tamai ni heta il hi Europe mar thlang lam ho chuan te nan a an tongkam man ania kujung tang mola tanga kiu thleng hi il khat ania chu fit khat emo cubic khat emo vel ani melani ti chuan chu pa khongai thlak tak mai chu tap chungin a hoa amale afanu chu an thinge yang ti a hria a tu te lulin nge vaiza ounce li lekin puan ilza sei ta thei reng ni afanu chu apa muak tur chuan lo chuaka a ta chan a hriat vele chuan chu wang chau chuan moi tra man moin vaiza hrui chu min walak sakla ti dan ka hreme yang alo tia chuta vaiza hrui pali te takte te chu apa apea heng hrui te hi wakengla heng mang te hian la lo siam phot sela a thei vele ke chuan ilza sei puan chu kalo ta don ania at vatiang che atia lelfa pain chu thu lo hriat chuan soile turpo a hre to lova pa le afanu chu khaihlum avona chu ati top ta ni atu ka chuan nula muturin ramhnoya chuan avakala anu chu alo thia apa chu lova thlan lai turin akal boka lelfa pa chuan kongkhar chu avakika ma se tu manan lo hon saklova a aya ringa akik po chuan tu mai nan hon saklova nula chu bengong ang main a oma a topa chuan chu tiang ro ta om chu aning ta hle maya kongkhar chu ti chein aluta a nula hne na chuan nula chal tlai lutuk mai ke ang din mun sang lutuk hi kongka hon saklo tur hen tuin nge zir tir cha khoi angi nu le pate avati khur maya nula chuan tunge nang hi niang ti hrengal ngotang kapa chu omla tura oma kanu chu aswal na te wangin a trap mek ani min chua san ro I thu soi ngai thlak ai poi mo jok ti tur ka nei ania ti in lo changa lelfa pa chu thinrim takhian a chuaka apa hne na chuan wakalin afanu omdan chal tlai zia chu hrilin awa hek chiama ma se apa chuan afanu chu alo hre thiam hle me boxi atopa chuan lelfa pa chuan chu nula fin zia le phakar thiam zia te po a hre thiam ta a ti chuan nupuya anei ta ni ani nei na chu ropui takin an loma ma se thil engemo a thlenta chu lelfanu tan chuan van doina thlen tu ani pha trep mai thunga sunday ni chuan lo nei tu pahnih te hian biak in bul kong chu an ron zo a pakhat chuan kutanor chi tolai lir ang hi alo nora pakhat le chuan sabeng tung no nei trep to hi alo kai boka mas turin biak in dar chu lo ria chu vele chu mi te pahnih po chu biak ina chuan an lut ve ta pakhat chuan anor lir chu a hung maya pakhat le chuan a sabeng tung chu nor lira chuan a thunga biak ina an omlai chuan sabeng tung chuan no alo nei ta ni nor lir nei tu le sabeng tung nei tu te chuan chu ran no te chu an ta ni thu an soi ta ve a an boina chu lelfa pahne na chuan an thlen ta a lelfa pa chuan chu ran no te chu tolai lir nei tu zok ta ani tin ro alo rel sakta a soidan chuan sabeng tung nei tu chuan
ran no te chu anei theinan a sabeng tung jok chu tolai lira thlunga chu tolai lir nei tuin a tolai lir sabeng tunga a thlun ne na khai khin chuan adik lo hle zoka chu bang chuan sabeng tung nei tu chuan dik lo takin ran no te chu nei atum ani atia sabeng tung nei tu chu tan na chu atan na chuan adika mipui te po chuan adik zok ti in an pompuya ma se lel fapa chuan thutluk na asiam to a engma soibel tur a om love ati to boxi ti chuan chu pa khongai thlak tak chuan lel fanu hne na amang an la chu a thlen ta a lel fanu chuan mun lun laia lel fapa lo kal huna a len lo deng par turin a lo hril ta a hril anga a len a lo den par vele chuan lel fapa chuan eng thil ngei ti hi mi apa hetiang hmun lu la hian sangaman in ring reng ni ati hloi maya chu pa chuan lel fanu in soidan tur a lo hril ang chuan katan chuan hmun lun lai sangaman hi a ol zokang tolai lirin no te a nei ai chuan ti in a lo changa ti chuan lel fapa chuan a thutluk na chu a sut ta a ma se lel fanu in kha na thok mi hne khan ti dan a lo hril ani ti hriain lel ina chuan a hoa anu pui hne chuan dar kar kha chungin in siam peila in lamai ho theiang I du ber pakhat lala I hon thei bokang atia chutianga a thu hril chuan a ti lungai lem lo hle maya ma se ni dang ai tha in chote po a eya lel fapa in tur waina chuan muthil na dam doi a pol boka lel fapa chu thingtum ang mai chuan mu hilin a let ta der maya chuta lel fanu chuan a tolai lira chuan a hlanga thingmun ram hnuaia a in lama chuan a hruai hotani January thla nia in a thlen pui hnu chuan in chung chu a hli tira a chunga tang chuan vur lo tla chuan lel fapa mu hil chu a ron bo sung maya lel fapa chu a ron har vele chuan chia hlo a ko ngala chu vele lel fanu chuan engei dua heta hi chuan ke hi ka thu pe tu tur ka ni I ina tanga ka du ber ka hon thei tur thu khamin hrila ni lom ni kha nang hi ka hon cha ka tai ni to alo tia chu vele lel fapa chu anui chuak ta hok maya anin rem le ta ni ngei no min tiem kha zong kha ani top ta